Awle, thliartute in zavai in chubei leh vek ule. Tun tumah hianin Charlie-a nupuiin a pasal thattu a ngaihdam thu puan thu kan lo hre ni nual tawh ang a. A nupui a hi mi tam tak chuanin hei nih chak em em mai Charlie-a nupui nih chak em em mai te pawh Mizo zingah te pawh an tam viau a. Tin, a nupui hi mi tha tak a nih thu pawh sawi a ni tawh nghe nghe a. Tun tumah pawh hianin mi piang thar a nih zia kan hmu leh ta a, chu chu mipuite thinlung a hne em em mai a ni. Ehh enge a hming hi Erica a ni a, a piang thar tha tih hi a tawngkam leh a che ziaah hianin eh a hriat em em mai a, news pakhatah an fa pathumna tur pai tan mek ang khanin an rawn chhuah a, eh a dik nge dik lo kha chu ih nge ka la chian hman bik chiah lo va, chuvang chuanin source pakhat ringawt hi chu. Ih rin ngam chiah a ni lo va, eng pawh ni sela, eng pawh ni sela ngaihdam a nih thu a ngaihdamna thu hi han chhiar ta ila. A pasal vuinaah Erika Kirk chuan a pasal thattu a ngaihdam thu a sawi a, Ka pasal khan thalai rual te chhanchhuah hi a duh ber thin a, tuna amah thattute ang rual hi kan chhandamtu khan Cross-ah khan Ka pa ani hi ngaidam ro an thil tih hi an hre lo a ni, a lo ti a. Kha tlangval kha ka ngaidam a ni. Chu chu Lalisua tih dan a ni a. Charlie pawh khan a tih dan tur pawh a ni. Huatna chhan lehna tur chu huatna vek a ni tur a ni lo. Chanchin chanchin tha atanga kan hmuhna chu hmangaihna a ni, tiin Charlie-a nupui hianin umm enge a rawn sawi ni. A tawngkam kal chheh hi a va han ropui tak em tawh u, piangthar tha a va ni chiang tak em. Khawvelah hian hriam tuarin chan thin mai la, a Isua neitu tan chuan channa awm lo a ni tih a hre chiang hle in ka hria a, ka sawi thiam lo zawk a ni, ropui khawp mai a. Charlie kha thih hnuah khanin kan Pathianin mi tam tak hnenah thu a sawi eng nge. Thu a sawina eng amah an hmuh phah a, a thattu ngei pawh hianin enge Isua hi Isua hmel hi hmuh phah ve mawlh se tih hi ka duh sak hle mai a. Awle a tawp lam kan lo hnaih dawn anga Charlie kha la dam se hi ka ti thin a, Pathian remruatna te pawh hi hriatthiam a har khawp mai a, Pathian mi hman tak mai a ni a, mi huaisen tak mai a ni a, ka lo la hre ngai. Chiah lo a Charlie hi amaherawh chu a thih hnu ah khanin ti mai ang mi tam tak thinlungah thu a sawi nasa em em mai a mi tam tak an piang thar phah a ih khatiang khanin a thih hnuah pawh chanchin tha kha a hril nasa maw ih a darh nasa em em mai a Pathianin a thihna kha engtin nge niang a chawi mawi hle in ka hria ih a thi hi pawi ka ti em em mai a keimah bikah chuan hei chana nasa tak anin ka hria amah ang hi kan vang a. Ih huaisen takin tiang khanin thu a tlang au pui thin a, mi mit mei kha a veng eih lo a, amah ngei pawh khanin ih a thih tur kha a hre lawk a mawni aw tih tur khanin eng nge a thusawi naah khanin lo ngai chiang takin lo ngaithla ta ula, khatiang ang deuh reuh khanin ih hei a thih a thih tur thu hre lawk ni awm tak tur ang kha sawi kha a nei tlat mai a ni, a chhan chu ih a thusawiah khan miten an helh dawn tih leh. A nuna ngei pawh a der thawng tih te khang kha amah pawh khanin a sawi thin a ni. Chuvang chuanin tiang khanin ah a tawpah chuanin a lo thleng ta a ni a, a sawi hnu deuh ih a sawi tuk nge kha ka lo chiang chiah tawh lo a, comment lamah te lo hria a kan awm kha chuanin i lo hrilh hre ta ula ih chutiang chu a ni a. Chuvangin a nupui pawh hianin a ui dawn hle hian ka hria a, an inhmangaih em em mai a. Ih an in hmangaih chho an future tur han ngaihtuah phei chuanin a ui awm ka ui ngawih ngawih a ni. Ih zep lo ah chuan tam tak pawn kan ui a, amaherawh chu tih theih kan nei lo va, Pathian hianin a duh chuanin silai an kah pawh khanin a ti thi lo thei a, ih tam tak rilru ah chuan a lo awm mai thei a, mahse Pathian remruat hi chu kan hrethiam lo va, nakinah kan la hrethiam dawn chauh a, kan tana tha tur hian Pathian hianin ro hi a rel thin a, ih mihring te chuanin ih kan hrethiam vek dawn lo ih he leia kan awm chhung hi chuan chutah chuan tam tak chu kan vui thin mahse Charlie nupui hi ka fak em em na chu a vui hauh lo va eh thinlung takin a pasal thattu a ngaidam thei hi a ropui ka ti a umm ropui tih piah lam a ni. Tam tak chuanin Pathian hi kan dem hial mai thei a ni. Tiang khawpa Pathian ṭih ih eng nge A pasal Pathian ṭih mi a mi ni si ngatinge Pathianin ih khatiang ang silai an kai te pawh ti dam thei awm reng si a ih ngatinge tiang hian thih tir tih ang chi te pawh kha ni e zawhna te pawh a awm ngeiin ka ring mahse a nupui hi chuanin zawp ang deuh khanin vui leh vaina a nei hauh lo a ni tih kha a chiang em em mai a Pathian a hmu chiang a ni tih kha eh a hriat chian theih a ni chuvang chuanin tiang ang ah a pasal rapthlak tak maia thattu hi engtin nge a ngaihdam thei tih kha mihring atang chuan zawhna lian tak a ning ka hria ih tam tak chuanin ah thah ve nghal maw khaihlum tih te rilruah a lo langin ka ring a mahse a nupui rilru thinlungah chuan Pathian thu kha a lo lang daih mai a ni ih phuba chu ih engtin nge a tih. Pathian chuanin keimah lak tur a ni a ti a ni. Tin, ih khami Charlie nupuiina Pathian thu a rawn sawi maw? Isua Krista tih dan keina ka ngaidam ang bawk chauh hian in ngaidam tawn rawh u tih te Isua Krista tih dana kha a ngai pawimawh em em mai a, Isua hi a ring tak zet a ni tih kha a hriat chian thei em em mai a ni. A nupui atang hianin mi tam tak pawh an zirlai zir tur tha tak kan nei ning ka hria a, heng atang hianin ngaihdamna thinlung hi kan put ve a ngai tak meuh meuh a, vanram kai kan tum a, Pathian mi nih kan tum a nih chuan tih te kha kan han sawi a, heng atang hianin keini pawh an zir chhuah tur tam tak kan nei ning ka hria. Pawh ni sela kan duh tawk ang, a ropui tih piah lam a ni.